clear tu te chibele vek ule tu tuma chuan hei tunlai hindiaram chung bo ruak te mun rang a thil thleng te kan thlir kwal chuan arap thlak tual maya Pawngsual ti te tual tha ti te kum tling lo Pawngsual ron ti te hriat tur hi atam tial mai ni tu tuma kan news hriat po hi rap thlak khop mai ani min loka thlenga ni a mani loka thlenga ni a atlangwal kum somni pakhat mi college zirlai khanin Nuhrawn kum somni paruk mi kha a khuai khema adu lo chung vo betin a Pawngsual zui ni a harap thlak khop maya thil thlen dan kim chang en ho ma sapot taila Nuhrawn Pawngsual tu zirlai mi panau pang Nagpur Maharashtra college zirlai kum somni pakhat mi chuan Nuhrawn kum somni paruk mi laka mi pat me chiat na aman lui puya wangin manani police te soidanin he tlangwal hian April som khan Nuhrawn pindana alu chila tha hi la wawin mi pat me chiat na aman puyani nuwa he me che hian thalimi naw apai ti ein hre chuaka apasal chu a hril ngala ma se apasal hian pui a hnekin chung ko ming chiat an hlau awang le afapama khuwa wangin ngoi reng turin alo hril zokani apasal hian khap ma se chunu chuan thil thleng chu thup du lawin police nena zual kawin report a thelu ta ani a thil report bo zuin thu nei tu te chuan case an ziak luta he zirlai tlangwal hi an man ta ngalani police te chuan uluk takin he thil hi an chui zui meka hrisel na lama en fia na le dan anga malak na dang te po kalpui mek ani bok he thil thleng hian social media ami puite atithin ur hle a thil ti sual tu hremna na tak pek le in chunga hleiluak na laka meichia te himna thazok siam sak turin an phutani ron ti ni harap thlak thai khop maya tunlai changpo ni lawa man dewa tangkhan vai sual ziate Mizoram chunga nge po hian an nok zual ziate kan riat vek porin omani abikin hei Pawngsual chungchang te hei tual tha te phei hi chu an hre mia lo maya Pawngsual ti ngat phei hi chu an chak zek amoti tur hian an om tlat thin ani Mizoram chunga mani luka po kan hri a mizo nula te tikhan an khuai khemna sa maya tam takin an nun chiat pha roi khopin an lo tuar ani arukin an lo tuar ani khatiang te kan han hre chuaka tikhan an man chawa ril ruwa thil rang ha local zut mai ni mizo mai chia te a heading ang vai ten an khuai khema an Pawngsual a soi chuang ngam si lo te hi tuna hian an lo omang em mengza nge ni ta se engza nge chu tiang ang thil tong chu om me kang ti te ril ru na ngai to lo thei lo ani tu tuma mi po hi ani vai nge chu han ril ru po asual khop mai ti khan a pasal a hrila hamaro chu pasal khan mual phau ai chuan ti na lo la ze pui zui ani arap thak tual mai ani ang po ri sela mizo mai chia te a bok hian akan lut lo thei lowa mo mizo mai chia te hei tu lai phei chu nam isu alian chho khop maya abik takin mizo mai chia nam dang pasal nei te voice social media voice an nei lian tual maya hei hian in social media in nilna na sa taka chok chuak mek bok ani mizo mai chia then khat te hei vai lo ngai zong mek te phei kha chu film khur thar hle turin karon ngen le do chawa ani lo chuan poi hnuai in chhir hian om zia hi om vak thin lo ani hei tun kumli kumthum chhowa phei chuanin indiaram pumpui han thlir ta ilamo mei chia te bik takin nula tlei rol kan ti te hotela ruang chhar nol ti te thena chon Pawngsual nuwa tha ti te hria tur hi atam chho maya Mizoram chunga poni khata khan vai kan lo du ve mo kan lo nei lo the lo ani pon rin dan tok tal kha thiam turin kan la in ngen duani lo chuan mizo mi pa te sual kan han ti viwa nei tlak anom lo te kan han ti tharok thina amaro chu vai hi chu mo mizo mi pa te la ka chon sual takan la ni ti te kha pom du ram ta ila ani na taka chuan mizo mi chia then khat te bik takin hei nula in la sial ve pa ngai in la hai ve pa ngai tak phei chuanin mizo mi pa nei tlak anom hlai nem nam dang te chuan sumdong thiama an hosa tikhan kan ha dam na tur ani lom tiang chi ron soi ron tong hre mi lo te poinom nuk to mai ni thena phei chuan nam dang pasal nei te social media ron out chuak ti te mogan hre cham chi reng ani ami zo te bik takin enge kan hmalam huna hian kan ton chho zel don ngai tuangam bo hi thena chuan ani mi lo ani mizo mai chia te kan lo over ta hle mai tia mizo mai chia le mizo mai chia in hial lob la hanom chho mek zel bokani kan ril ruwa om dan te hemi isua hian han soi vele hrim ta ila vai hrim hi ngai zon chi an ni lo ve
vai pasal nei ngat phe chu ka tum lo bur ani tia ron out chuak tam tak an oma khatiang kha i lo trom ve em nge ni ya kai chu ami hringa zirani vai hrim hi ka hlau ve lem lo we pasal tur pon vai fel na chu kai chu ka shelem lo we ti ho zinga khan i lo tel ve reng i ngai dan ka hemi su bi ga khan lo soilang ve le hrim don nia news rap thak pui ni tin mai hen kan hriat bel zel ani tunami po hi veina thlenga ni ya thil thlen dan hi chiar chhole phot ta ila tukin ni som pathum thlanga sani somni paruk khan manipura tha do ho ko ran hruai tu te chu ko ran thila an kalna mi rong ka chana ka nscn helpol ten lolam bunin mi pali a hmuna an ka hlumba ka hliam engemaw zat anom bok ti thu donani heng ko ran hruai tu poisoi lo te hi engwanga lo ka phlum top nge an ni ti hi zona lian takani tin anon da ani ya arap thla khom maya poisoi lo te khatia ko ran hruai tu te han kal khan lolam bunan lo ka phlum phiar mai ani ya khovel hi arap thak ta hle mai ti lo thei ani lo wani comment then khatte kan en chawanga ta hian lel chuan oma marin ti hian rambuai ani ti an hrevek om sia an mani ho thone na buaina nei an ni ti an hrevek tho om sia enge chulama chun an vakal reng ni rambuaya ko ran mi le khovel mi te chu ang khat vek an ni om sia hrethui lo ma ila sakai bak nei pu ka an valut luya ka ngai mai kai chu manipur mi an ni ve tho chuan manipur boruak an hrevek tho om sia ti enaron soyania nei po hi ngai dan kha ai nang lo nuai thei ani ngai dan rang om chhole nuk me ka ni oi ta hian in a then hian in man ro nei lo bak an ngam tak lo doi si mol si an mel che hlom ngotang an ha po abalang an sampo abuk ngotang ka huat zong takani silai te hi sarkar hian min pe se zukkare vek ania ka duni ti ten ron soye nia helaya ron soye hi man ro nei lo bak han beingam tak lo we aron ti lai te po hi an doi ze plani ti kha atilang chiang hle ni a then hi en chhole zel ta ila o heta hian ku ki ho ti in posta la thil a hriat thiam thei warang chu tu lai hian naga tangkhu le ku ki anin dawa chu wangin ku ki ho po hian hun tam taka kau ran ma chuan si hian in dona kalpui le security thila intelligent atana mante po hi an lo nei ve to thinang chu wang chuan in do lai chuan tu ma hi anin zuwa thin lawani khimi te khi chu tiang mi chu an ni ka ti na ani san lowe aron tia ngai tu na kal thui khom mayang poni se hai kan hria tangin kan thenom state te an buai reng mai ani ya chuta barma lampang te han thlir ta ila hei tu na phe chon ri khodar akan u nau te phe chu anom ngam to lawa ti khanin zo khothar lampanga ten ron tlan sup me ka ni ya barma sipai sarkar ho tu te khanan bom don ani ti te eng emo soi kha om chhole sup mai ni buai thlang nuai khom maya engtin nge kal chho zel don hai kan huangin ko ran hruai tu te po kha an that hre mi to lo wa ti khan lo lam buna an pong poka siam mai ani ya thil hi rap thlak tol mai ne nin hu dan hrim te en rualan dan te lo soi vele hrim ula mizoram chunga hian kan lawan nei mange pathian in min lo humani min lam hmanga ye ni in lo ti nge mo in hu dan in rualan dan ka lo soi vele hrim te u